Pathian thu kan ngaithla chhunzawm nghal ang a, kan Pathian chu ngaihthlak tur hmang hian Pathian chibai kan buk ang a, kan Pathian chu ngaihthlak tur hi bung khat mai thil a nih loh avangin kan sawi ang a, heng kan Pathian chu ngaihthlak tur hmang hianin Pathian lo pawl nghal ila. Chutiang tur chuan Pathian hmingin ka insawm a ni. Kan Pathian chu ngaihthlak tur chu Psalm 91 na chang 16 kan ngaithla ang a, chumi zawhah chuan Exodus bung 15 chang 26 thu kan ngaithla leh dawn a ni. Kan Pathian thu Pathian chibai kan bukna tura kan hman tur chu heng hi ni e. Dam rei naiin ka ti lungawi ang chia, ka chhan damna chu ka hmuh tir bawk ang che. Tuna kan han ngaihthlak leh tur Exodus bung 15 chang 26 thu hi chu kan chang chhan tur a nih nghal avangin vawi hnih Ka chhiar nawn dawn a ni. Ngun takin ngaithla turin ka sawm cheu a ni. Lalpa, i Pathian aw hi ngun taka i ngaihthlak a, a mit hmuha tha a tih zawng te i ti a, a thupek te i ngaihsan a, a thuruat zawng zawng te i pawm chuan Aigupta mite chunga hri ka lentir tak ang te kha i chungah reng reng ka lentir ve lovang, kei Lalpa a tidamtu che ka nih hi, a ti a. Pathian aw ve ve a ni, tuna kan ngaihthlak tak kha. Tuna kan Pathian thu ngaihthlak tak chang sawmparukna hi ka chhiar nawn leh dawn a ni, kan chang than tur a nih avangin. Lalpa, i Pathian aw hi ngun taka i ngaihthlak a, a mit hmua tha a tih zawng te i ti a, a thupek te i ngaihsan a, a thuruat zawng zawng i pawm chuan Aigupta mite chunga hri ka lentir tak ang te kha i chungah reng reng ka lentir ve lovang, kei Lalpa a tidamtu che ka nih hi. a ti a. Kan Pathian chu ngaihthlak tak leh kan chang thlan tur a hi. Lalpan Bunghmun khawtlanga Kohhran member zawng zawng te tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tunah hian Pathian chu chah kan ngaihthlak tur te kan ngaihthlak hmain Pathian hnenah inhlanna, tawngtaina Kan nei anga Pathian nung hmai kun ang u, i tawngtai ang u. Pathian thu kan ngaihthlak hmain he hun min buatsaih saktu Bunghmun VLTF te hnenah Pathian hmingin lawmthu ka sawi a, tin Bunghmun tlanga Kohhran member zawng zawng te Pathian hmingin duhsakna chibai ka buk cheu a, tichuan kan Pathian chu sawi tur hi ngun taka ngaithla a, chhawr tur te i lo awm turah ka ngai a, chung chu kan chhawr theihna turin ngun taka engkim bih chiang ve turin ka ngen cheu a ni. Tichuan tunah hian a sawitu tur hi Pathian chu thiam kan ni lo va. Tin, mi zir sang kan ni lo bawk a, nimahselangin Pathian chu chang khat a, Pathian min hruai dan ang ang hi chung chu theihnghilh vekin sawi ka tum a. Chuvangin i lo pawm ve a, i lo hriat ve a, i lo tih ve hi thain ka ring a, duhsakna ka hlan nawm leh che a ni. Kan Pathian chu ngaihthlak tur hi Tunlai hian chang than ang mauh mauh a Pathian chu sawi hi kan ngai chu tlem ta khawp mai a. A thupuia min lo chang in awm a nih chuan ka duh ber chu Pathianin a mite hnena SOP a pek, tunlai tawngin SOP a pek, SOP hi ih a sap tawng lam se a kan en vel ve danah chuan hetiang hian ka rilruah chuan a awm a. Pathianin nun dan tur atana thu a pek te tiin ka rilru a awm a, chumi chu kan thupui ni ta sela, Pathianin a mite nun dan tur atana thu a pek tukin zingah hian Exodus bung 15 chang 26 na hmang hian kan sawi dawn a ni. Chang than ang thil deuh a nih avangin thupui anga han tihthlak zung zung kha kan chang thlanah hian kan chian loh chuan fel lovin ka ring a, chuvangin tawi tein kan ngaihthlak dana kan fiah zawk theihna turin hemi kan Pathian thu ngaihthlak Bible bung leh changa a background hi han sawi ka duh a, chu chu i i ngaithla chho teh ang. Tuna kan han ngaihthlak tak taka hi engti zia nge kan Bible ah hian a lo lan? Israel fate kha mi tam ber chuan kan hria in ka ring a, Abraham-a te, Isaka te, Jakob-a te hmangin Pathianin ram a pek Israel ram kan tihah khuan an awm phah a ni a. Amaherawhchu ṭam a lo tlak tak avangin Jakob-a leh a fate mi 70 chu an fapa Aigupta ramah buh tam tak awmna hmuna buh lam reltu atana an hotupa bel turin an chhuk a nih kha. Khatiang anga an chhuk kha buh duhin an lut a, buh duh mai ni lovin damna hnam dam taka chhuah chhohna tur ngaihtuah an ni a. A hriat zan chuan Jakob-a chuan Aigupta kal kha hreh hle ni tih kan hria a, chutiang anga a hreh chu Pathianin a zuk hnem a, Jakob, Jakob, Aigupta rama kal hi hlau suh. Khutah khuan chi tih thamah i thla te hi ka siam zel anga i hmaah hianin tih tur ka buatsaih te chu i ti chho dawn a ni kal mai rawh a ti a. Thusawi tur a tam khawp mai a mahse kan chiang theiin ka ring a, tikhan mi 70 Aigupta khan an lut ta a. Josefa kha ka tih laia eitur te enkawltu a nih avang khan A fapa a nia kan hre fek a, khang te chu ka kir dawn lo va. An zuk thleng tha pawh Aigupta lal Pharaoh duhsakna dawng nasa em em a. Chutiang a nih avang chuan Aigupta rama ran vulh mite tana hmun tha ber ah khan Pathianin Gosen ramah khan a awm tir a, an khawpui Rames ah khan a dah a ni tih kan hria a. Khami hmunah khan kum 130 tiin Bible bung chang thenkhatah chuan kan hmu a, thenkhatah chuan kum 400 zet tiin kan hmu a. Khatiang a nih chhung khan mi 70 kal thla kha tam tak an lo ni ta a. Tichuan Josefa hre lo lal thar an lo awm chho a, chung tena Israela fate an hmuh dan chu bawi hmuhin an hmu a, bawi chhawrin an chhawr a, nasa takin an ti hrehawm a ni. Chutiang a nih lai chuan Israela thlahte chu an awm mai mai thei lo va, hrehawm an tih thu chu Jakoba Pathian an au va, an rum ri chu Pathianin hria sela an duh a ni. Chutiang a nih avang chuan Pathian pawn a lo hre ta ngei a, Mosia hmangin a hruai chhuak a. Mosia hmanga a hruai chhuah khan Pharaoh khan vawi 10 zet mai kha phal lo va, nimahselangin kha tawpah chuan kan hria a, loh theih lovin Aigupta fatir te Thi buaipui a lo ngai a, kha kha Pathianin Israel fate vanga an chunga tih a ni tih Aigupta lal Faroa leh a rorelpuiten an hria a, rang taka chhuak turin an nawr ta a ni tih luihnain an chhuah tir a ni, an ti a ni. Hei version then thenah chuan khatiang ang a nih avang khan khatiang an chhuak kha An kal a, an tam lam kha number in a min hrilh danah chuan number in chhiatpui hmasa ber thla leh ra neiah chuan ralkai chin ti a mi kum 20 chung lam zawng zawng mipa kha nuai ruk leh 3000 leh 550 an tling a ni. Khatiang ang. Patling hlir kum 20 chung lam leh nghal an nih kha chuan Bible zir mi leh Bible chhut peih mi ho chuan hemi a Mosia huai chhuah zawng zawng te hi an zavai hian nuai 20 tling ngei ngei tur an ngai a ni. Khatiang khan chhuak a, an va kal a, Pharaoh a lal lohna chin thlaler nena an ramri tuipui sen an va thleng chu tuipui sen zau tak a ni a, mi nuai ruk leh khatiang zawng zawng te kan kan dan tur atan khan thil tih mai chi niin a lang lo. Chutiang a nih lai chuan Pharaoh te kha fatir thi an han phum a, an han tihfel vek hnuin an lo harh leh a, he u mang engati nge bawi chhoh tur nei lova kan chhuah tir mai? Engvang ber pawh lo ni se langin kan um tur a ni. Tuipui sen kamah kan um pha ang a, a mi sual sual kan that ang a, kan rawngbâwl turin nunau te kan hawn leh tur a ni tih rilru puiin an chhuak a, thir sakawr tha tha leh sipai tha mite nen an tlan ta a ni kha. Khatiang va tlan kha an va thlen khan Pathianin a hum a, ka ti tawp dawn a ni. Pathianin a hum a, Aigupta mite lam tana zan thim a nih laiin Israel fate chu lei charah tuipui sen an kan fel ta a, khatah khan tih Etham hmun, hei hi thlaler tawng tirh hun a ni tih hria ila, chu chu tuipui sen kam khu a ni. Chumi ah chuan Pathian chawi ngawi turin mi nuai ruk zet, nuai 20 zet a nih chu. Khatiang ang an han awm khawm ta kha Mosia Pathianin hla phuah tir hmangin Pathian an fak a, an sawi rual dual dual a, chumi hmang chuan thlalera an va kalna tura lal sual deuh deuh te, Moab lal te, Filistia lal te leh khang midang lal sual deuh te tin an va luahna tura Kanaan lal mi huaisen intih te kha kha hla an sawi rual dual dual kha Pathianin ih Pu Fathamiin an ram chungah a puang nge an lo tui ral a ni tih helaiah hian kan hmu a, thil mak tak a ni, Pathian thil a ni. Chutiang a nih lai chuan an lawm em em a, ih Arona u zawn nei ih hmeichhia Miriami pawhin Khuangte nen hla phuahin hnehna hla bawk hmeichhia te ho va, khatiang ang khan hmeichhia leh mipa ah hnehna hla tuipui em em a an sa thuk thuk a ni. Chutia an sak zawh chuan an chhuak ta a, ni thum an thang chiahin kha i etham thale leh an kalna tur Elim inkarah khan tui awm lohna ah te tin tui tui lohna hmun te mai tiang an thleng a, chutah chuan tuin an in dawn a, tui kha a lo ni reng mai an in thei tlat lo a ni. Bible ah chuan Mara hmun tih a ni a. Tichuan khatiang anga an awm tak khan an hrilh a hai a Mosia an maw an phun nawi a ni. Chutia an phun nawi chu heta tuipui sen an kan dawn a mipuite tawngtai a an kan ang ni tawh lovin Mosia an mawhphurh a, Mosia chungah an phun nawi a, Mosian Pathian a au a, Pathianin Mosia a rawn hmang tan a, chumi a rawn hman tannaah chuan Mosi tunah hian mipuite kha ka tih ang hian awm rawh se. Saw thing saw tiin thing pakhat a pawh hmu a, chu thing chu tui kha ah khan a va chi a. Chutia tui kha a va chian han in leh chuan tui tui tak a lo ni ta a duh tawk an in a ni. Nimahse khalai hmun pawimawh zia kha ka sawi duh a. Ni thum an kal hnu a an va thlen Mara tui khakna hmun kha hmun pawimawh tak a ni. Chu chu Pathianin a hre reng mai a, hmun pawimawh a nihna chhan chu tuna kan chang than tak mai hi ih a rawn sawi chhuak dawn ta a ni. Khatianga tuin han in zo kha Mosian a sawi chhawn leh tura a hrilh ah chuanin Mosi tunah hianin mipuite khu hei hian zawm ngei ngei tur a ni, thu sawm pek a ni lo. Tunah hian thlaler ramah an zin dawn a, Kanaan ramah an lut leh dawn a. Chumia an luhna te, thlalera an kalna zawng zawng a, Hriin a tihbuai reng reng lohna leh natna dangin a tihbuai reng reng lohna tur khan thu a pe a ni. Chu chu a ni. Kan Bible-ah chuan hetiang hianin a ziak a, Thuruat leh rorelna a siam sak a, chutah chuan chumi hmang chuan a fiah a, a ti a ni. Heta thuruat a zuk tih tak, thuruat leh rorelna tih tak hi kan tunlai hri avanga sorkarin a SOP a tih hi a ni. Thalera an kalna tura hria leh dan tur te Pathian hian a hre reng a ni maithei. Tin hri mai ni lovin natna zawng zawng laka boral theihna hmunah an kal dawn a ni tih a hre reng a ni. Chutianga hriat reng avang chuan a duhsak bera hruaichhuah mipuite hnenah chuan chaw tui tak emaw a ni lo, tui tui tak emaw pawh a ni chuang lo. Khatia hrehawm an han tuar hlek a, tui kha an han inpawh phun nawi thin an nih avang khan an phun nawi lova an kal zel a, dam taka Kanaan ram an luh a, Kanaan ramah pawh I dam reina tih lung awi a, an chhandamna siam sak a intiam thu sam a, i 91 chang 60 a kan han hmuh tak ang te kha a then theihna leh tih dik a nih theihna tur atan chuan SOP a pe ve ta a ni. Hei SOP kan sawi lai hian han kai lawk ka duh a, kha thu thar kan hre vekin ka ring a, Mizoramah tunah chuan i hri kai An tam leh ta ṭut ṭut mai a, mah an thlak a, sorkar lam pawh an lu a hai hle a ni tih te pawh kan hmu a. Khatiang a nih lai khan khang ho reh theihna tur atana SOP min pek kha i zawm leh zual ang u. Mizo te hi tunah India hmachhakah a thi dang pawl kan mihring atanga teh a tih zuk en chuan kan ni tan tlat mai a. He hri avanga thi hi 220 kan lo ni tawh a, khatiang a nih avang khan ngun deuhin kan SOP te kha i zawmin khami hmang khan i kan hun te i hmang leh ang u tiin tukinah te pawh thu tharah kan hria a nih kha. SOP kan tih hi hei Kan sorkar India leh Mizoram state a kan hruaitu kan sorkar tena an rawn puan thin chu kan hre reng mai ti rawh u. Hmai hmai tuamna neia hmai tuam that taka tuam tur a ni a, tin kut leh hmai vel te sahbawn a sil fai tur a ni a, sahbawn nei lo chuan a sil nan damdawi sanitizer khami kha pai reng tur a ni tih te Tin, kawt laiah thil chhak mai mai tur a ni lo va, tin, midang nen kan inkar chu tunah phei chuan thawhthumna lo thleng turah chuan fit duk a ni ngei ngei tur a ni tih te a lo ni leh ta a. Khami kha SOP awmzia chu a ni a. Chutiang chiah chuan Pathianin Israel fate chu thaler an kalna tur atana leh thaler an kal hnu pawha ram tiam an luh hun pawha an zawm ngei ngei tur thu a pek. Chu enge ni tuna kan chang than hi a ni ta a ni. An nun dan tur atana thu pek hian zawm chuan i hei a lo lang nghal a, hei hi kan chang inngahna a nih kha. Lalpa i Pathian aw hi ngun taka i ngaihthlak a, a mithmuh a tha a tih zawng i tih a, A thu pek te i ngaihsan a, a thu ruat zawng zawng te i pawm chuan enge a hlawh tur? Aigupta mite chunga hri ka lentir tak ang te kha i chungah ka lentir ve lovang, kei Lalpa a tidamtu che ka nih hi tih kha a ni. Heti laia hri ka lentir ve lovang tih hi Hei kan Mizo tawng Bible thenkhatah pawh natna leh nangmah tina thei reng rengin engmah a tih dawn lo che ni tih anga lehning te pawh kan nei a ni. Chuvangin tukina kan chang thlan tura hi a thu a pawh hi tun hrileng karah hian kan tan that tak a nih avangin i vawn te pawh hi tum ila tha in ka hria a, Lalpa i Pathian aw hi Ngun taka i ngaihthlak a, a mit hmuh a tha a tih zawng i tih a, a thu pek te i ngaihsan a, a thu ruat zawng zawng te i pawm chuan Aigupta mite chunga hri ka lentir tak ang te kha i chungah ka lentir ve lo vang. Kei Lalpa a tidamtu che ka nih hi, a ropui ti rawh u. Hemi chang ringawt mai pawh hi a thlamuan thlakin ka hria. Tichuan, kan chang thlana kan luh dawn lai hian he thu ka sawina chhan hi kan sawi teh ang. Nikum 2021 khan chanchinbu kan lak ve pakhat chu January ni 30 ah tih kha mi chanchinbu kha ka chhiar a, chumi ka chhiarah chuan tunah chuan kan kailawnah hri hlauhawm ber a lo thleng ve ta. Wuhan-a. Hri an hmuh chhuah kha Calcutta chuan mi pathumin an kai tan ta. Chuvangin Calcutta atanga lo haw tur hi tunkar lo awm leh tur ringawtah pawh Zofate hi thlawhna vawi eng emaw zaina rawn thlir leh dawn a ni. Chuvangin tawngtai chunga tan a va tul em tih khan rawn ziak a. Khami ka chhiat lai khan I kum tina Bible chhiar chhuah tum mi hi ka nih avangin ka Bible chhiar chhoa kha Chronicle ka thleng tawh a. Ka rilrua lo lang vat mai a chu tuna kan chang than hi a ni. Ehe, keini tan inbuatsaihna tur dang a awm hauh lo mai a. Helai Bible bung leh chang hmang hian Lalpa min veng rawh. Bung mun tlang pawh hi helai bung leh chang hmang hian nang in hum rawh. Kan Mizoram kan khawpui te pawh hi min hum rawh. Tiin ka tawngtai a. Chutia ka tawngtai lai chu Israel fate misual hovin hei hi an zawm duh lo avanga thalena an tluk hlum tam zia te ka rilru a lo lang uar uar a. Chutia lo lan lai chuan ka rilru a zam deuh a. Nimahse chutiang a nih lai chuan he Bible bung leh chang hi duh takin ka han chhiar a. He tun tum chu Pathian thu hi ka mit chak tawh lo hle mahsela, I he hri hmang hian chhiar chhuah ve leh ngai nih hi tiin Chronicle ka thleng tawh kha Genesis bung khat chang khat atangin ka bei chho leh ta bawk bawk mai a, mahsela kha an lo kal hlek a, a thla thumna kan han kai te phei chuanin Zanata curfew te lo chhuak a, khatiang khan lockdown chuti chin chu chhuah reng reng loh tur tih te lo thleng a, kan chhiar chho zel kan chhiar chho zel a. A chak takin min chhiar tir thei a, chak taka min chhiar tir theitu leh hlim taka Bible min han kuangkuah thar tir leh tu chu he Bible bung leh chang hi ni tlat a ni. Chumi ah chuan tiang hian kan sawi teh ang, Kan chang thlan hi hetiang hian i chhut teh ang, Lalpa i Pathian aw hi ngun taka i ngaihthlak a tih hi inbih lawk teh ang. Lalpa aw hi nang i hre tawh em? Bunghmun tlanga Kohhrana ka unau duh tak te u, Lalpa aw hi vawi khat tal in hre tawh em? In chhungkua khan Lalpa aw hre thei an awm em? A nih loh leh kan khawtlanga rorel tur lian ber ber a kan neih te hian Pathian aw hi in hre tawh em aw tih hi a ni. Pathian aw, Lalpa i Pathian aw hi ngun taka i ngaihthlak a han tih hi Khawiah nge Lalpa aw hi kan hriat ang? Lalpa aw hi engtin nge kan ngaihthlak ang tih kha ngaihtuah tham tak niin ka hria. Chutiang a nih lai chuan khawvela Kristian tam ber tena kan pawm chu Lalpa aw a kan ngaih chu hei kan Pathian lehkhabu Genesis bung khat atanga keini Protestant te chuan thupuan Bung tawp ber chang tawp ber thleng hian Pathian aw ah kan ngai a ni. Chuvangin hei hi Pathian aw a ni tih hi tun tum atan chuan kan keuh tawp mai ang e. Chumi bakah chuan Pathian aw hi thlarau mite chuan tawngtai tin kan hre thar thin a, fak hlasa tin kan hre thar thin a kha kan ka hnawh miah lo. Amaherawh chu tukin zinga kan sawi duh tak chu Lalpa aw he duh hian bung hmun tang hian tan i khawm u tih hi ka sawi duh a ni. Lalpa aw, he tur hian kung hmun tlang hian tan i khawm u. Engtin nge kan khawh ang? He kan inkhawm hi kan zo vang a, tukin zinga thu chah sawi tum i fel lo ber hian thu ka chah che chu. I Bible kha khawiah nei dah? Ka hre lo, la chhuak la. Genesis bung khat atang hian bung rawh le. Ngun takin Pathian aw ngaithla teh le. Pathian hi chu a do ngai lo. Min hriat kai lo na tur hian nang leh kei engmah tih theih dang kan nei ve lo ve. Kan neih chu Pathian thu bawkin a sawi. Roreltute hi Pathian mi ruat te an nih avanga an thu hmang a, hei kan sawrkarin SOP a rawn puan te hi he Bible i chhiar atang hi chuan ngun takin tih dik i tum ngeiin ka ring thin a ni. Kan mamawh hmasa ber nia kan hriat chu sorkar SOP ah chuan hmai tuamna nei a ni. Hmai tuamna hi mi hrisel lo bik deuh te lo hi chuanin i kumin ni kum bakah khan a hming pawh hi kan hrehawm lo asin. Khatiang a nih lai khan SOP ngaihsan a lo ni atang chuan hmai tuamna an thui sung sung a ti khan intanpui nan an hmang a ni. Khatiang a nih hnu pawh khan Mizoram hi chu kan mak ve khawp a. Mai tuam lo man hi Aizawl khawpui leh District khawpui tih nei hian tam em em mai ni. An ip teh ten lo ak a, an hmai tuam si lovin an bengah ten lo uai thlak tir a, khatiang ang deuh khan Pathian thu, Pathian aw awmna kan Bible hi thing ve mai ta a ni, phun khawngaih takin phawrh rawh. Tin, tunah hian i i nei lo a ni, phun khawngaih takin lei mai rawh. Tunlai chhanah te chuan kuhva khawr pawh nikhata kan ei chu tam tak a ni a, Pathian aw awmna bu hi a pual ngei a, kan nei a tha em em a, hemi hi ngun takin i chhiar ang u ka ti a ni. Ngun takin hemi hi i zir ang u. Hei hi keini Kristian te tan chuan kan hma lam kan tih dik theihna tura Pathian thuin min nghahna hmun a ni tih hi kan hriat ka duh. Tichuan ngun taka ngaihthlak tur a ni. Heti hian a sawi zui leh a, a mit hmuh a tha a tih zawng te i ti a, a ti a ni. Pathian thu hretu tam tak pulpit a rawngbâwl ṭhin te, Kohhran upa te, pastor te, tin rawngbâwltu te, tin Kohhrana kan mi hman pawl hova kan executive i member te, hetiang te hian Bible kan ngainain i kan ngainat thu te pawh kan chhuah ropui ka ti khawp mai a. Amaherawh chu Lalpa kan Pathian aw hi ngun taka kan ngaihthlak hia tawk lo va, a chhunga thu awm te hi officer mit hmu emaw a ti lo, inkhawm tam mit hmu a emaw a ti lo, Lalpa mit hmua i tih chuan a ti a ni. Hei hi ka rilruah hian a thuk em em mai. Keimah ngei pawh hi ka in en thin a, Kan rama tuna a ber tha lo zawnga kan nihna tam tak mai, heng HIV AIDS a a ber mai India rama kan lo ni chho te, tin chumi piah lamah chuan eirukna lam thua corruption ber mai kan nihna thu te hi engvang nge tih hi ngaihtuah ngai em? Kan Pathian thu riat te Pathian ni zan leh Pathian ni zinga ngaihnawm taka kan sawi te hi ngaihnawm taka sawitu ngei pawh hian a tukah chuan amah chauha awmin Lalpa mit hmuhah chiang leng lawngin a awm a ni tih inhriat tawkna hi kan nei lo niin ka ring tlat a ni. Chuvangin Lalpa kan Pathian mit hmuha Pathian thuin min zirtir ang te hi dik taka ti tur kan ni. Hei hi kan hriat nawn leh tul em emin ka hria a ni. Chutiang a nih loh chuan ka pen ni pin mi tawlh thuk tir leh ang a, ka that chhiatna in ruk mi ruk tir leh ang a, ka pawisa awhna in corruption ah mi dah lut leh ang. I awh ber lai te, i chhiat ber khatiang ang a, aa thil rual pawl tur e inbuatsaihna zawng zawng anga i thil tum ber te, i nupui nen emaw, i fapa nen emaw, a nih loh leh nangmah chauh a i ngaihtuah vang vang lai khan, Lalpa ngaia Bible thuziak te that taka zawm tur kan nih hi hretu ni turin tukin zingah hian Pathianin min au a ni. Kha kha i pawimawh ka thi em em a ni. Chumi-ah pawh chuan a mit hmuh a tha a tih zawng te ti tur kan ni. Bible hi i han chhiar anga i vawi li vawi ngai chhiar chhuah hnu phei chuan ramri a kham ruang che. Kan tih tur tha te. Kan tih tur tha lo tih miah loh tur te tam em em mai ni. Chuta tha a tih zawng te chu a mit hmuh ti a, tha lo a tih zawng te pawh a mit hmuh a hnawl ngam a ngai. Chuvangin hemi hi kan ram Pathianin min fiahna a ni. Engtin nge kan hmuh kha? Helaia kan hmuhah khan heti hian i min rawn hrilh a nih kha. Chutah chuan anmahni fiahna siam a, a siam chu SOP thu hmang hian a ni a fiah theuh Pathian khan mak deuh a si. Tunah pawh hian kan rama kan CM te, helama hrilama kan Health Minister te hi chuan Mizo fate luhlul zia hian hre chiang hle in ka ring. I he an SOP atanga min han teh hian chutiang chiah chuan Pathian in thla leh ram kohhran Mose hruai kohhran thuthlung hlui kohhran kha a fiah dawn a ni. A fiahna tur erawh chu thusawm hmang thusawm pek hmang a ni lo. Helaia nun dan tur atana ama mite thu a pek atang hian a ni a fiah dawn ni. Hei hi kan hriat a ngai em em mai ni. Pathianin a fiah che, engtin nge i lan dawn? Tichuan a sawi zel a, engtin nge a sawi leh kha? A thupek te i ngaihsan a ti ta. Bible hi kan han chhiar a, Pathian aw kan han hriat hian thupek tih loh theih loh hi va tam em. Nimahse Zofate hi kan mak ka ti em em mai na chu kan Bible in a entir nan kan sawi chhuak anga a lar bawk a, hei tawngtai thu hi kan sawi teh ang. Pathian thu ah chuan ban lo a tawngtai turin chanchin tha te, lehkha thawnah te kan hmu fek fuk mai a ni. Tawngtai that zia hi tawngtai fan fan tur te, tawngtai ring tur te in min ti a ni tih tur thu pek a nih chu. Nimahse kan ngaisang in helaiin a zuk tih taka chu Lalpa aw tuna kan sawi tak, a mit hmu a tha kan tih zawng te kan piah pawh kha ngun tak a ti kher a, Bible i hriat khan ngun tak belh tha in ka hria a. Tichuan chumi piah chuan a thu pek te Hei tuna tawngtai tur te, Pathian thu sawi tur te, thil tha dang ti tur te, Pathian thu anga nung tur hian pawimawh hmasa ta bera chu vawinia kan chang thlanin min hrilh dan chuan ngaihsan hi a ni. Hei Pu Hmuntang hi kan ngaihsan zawng kan ti anga min hnial pawn ka tang tlat lo vang. Inchhung bungrua hi ngaihsan zawng kan ngah ve ta in ka hria a, TV te kan ngaisang a, tin chutiang ang chuan A a chhunga thil tha tam tak mai man tam tak tak te kan ngaisang a, kan ngaihsan tirh khan kan nei mai lo ti ro. Kan ngaihsan tlat avangin tunah hian i kan pawisa lak duh pawhin a mil lo tih khawp ang atanga zuk teh pawhin kan khuaah hian thil tha bik kan ngaihsan zawng hi a inhung ta fawk mai. Officer te leh midang lo kal te pawh hian bung hun chu in in leh lova han luh hian in hliam lo hle a an tih hi ka hre ve fo mai. A ropui khawp. Engvang maw kan ngaihsan a san chuan mihring hi chu kan sang mai ni ti. Chutiang chiah chuan Lalpa thupek zawm theih lova i ngaih in hmangaih tawng thupek thar ka pe ka chu hui lo in hmangaih rawh u tih te hi Lal Isua sawi a ni. Engati nge chutiang a nih lai chuan he tlangah hian mi tlem te kan awm a, hmai taka indawm ding liai liai khua ni thin a kha. Tunah chuan Zonun mawi leh kha tanrualna pawh kha mual a liam mek em mi tih tur a lo nih ve tak mai le. Kan ngaihsan loh avang a ni ngei ang, i ngaisang ang u Pathian thu hi. Pathian thu hi i ngaisang ang u. Vawi leh khatah Pathian thupek hi zawm duak duak thei a nih loh pawhin i ngaisang ang u ka ti a ni. I ngaihsan zawng a nih chuan inchhungkuah khan thil ropui tak Lalpan a rawn dan. Hei kuminah phei chuan Bible Society hi a tang khawp mai a, kan auxiliary atang chuan chhiar chhuak te nen a lawmman pek te an rawn intiam a ni. Bible Society thu inhmahnaah chuan khawvela Kristian chhungkua leh Kristian member zawng zawng te hian Pathian thu hi chhiarin ngaina ila, khawvel dirdep takah hian Kohhran hote hian ngahchhan tih chet rual lo a nei tur tih hi a ni. Chuvangin tunah hian i ngahchhan te kha in en la nitin a che a ni lo maw? A changin kan lawm a, a changin kan lung ngai a, kha kha tawk lo. Ngahchhan tih chet rual lo kan nei theihna turin Lalpa thupek Bible a mite Bible a dik dan tur atana hman tumtu Kohhran a kan hotute heng ina an thuruat leh an dah zawng zawng ang te hi haw u mai mai taka ti lovin i ngaisang ang u. Ngaisang ila he kan chhungkua te, keimah ngei te, kan khawtlang ngei te hian tihchet rual loh inghahna neiin ka ring tlat a ni. Chuvangin hei hi ka duhsak che a. Bible i chhiarin a thu pek te lo ngaisang la tiin Pathian hmingin ka chah che ni. Chu lo leh ah chuan a thuruat zawng zawng te i pawm chuan a ti leh ta. Thuruat zawng zawng han tih heta thuruat a tih hi i Pathian thu chuanin ruat sa hi a nei a, entir nan min Isua Krista hi a rin chuan chhandamin a awm ang. A ruat nghet tlat mai ni tih danglam chi ni tawh lo. Kei mi ringtu chuan thih ni hmel a hmu lo ang. Chatua te tana nung tur a nih a hrilh mai a ni. Hetiang anga thuruat te hi miin Pathian thu ngun taka a chhiar a ngaihthlak loh chuan keimah ngei pawh hi Chungkhat chu tha lo deuh maiin ka rilruah hian a awm a, chhandamna hian hlim a lawm em em ni ve thin tawh mah ila, ka chhandamna ka nei a hi. A ni lovang a, kei aia tha hi sap ho tam riau in ka hria a, kei aia thil ropui tak tih vai ho ah pawhin an tam riau a hriatna te ka nei a, Pathian thu ruat lam kha ka lo ngaihtuah tawh miah lo ka zam deuh a nih chu. Nimahse ka tawngtai a, Pathian thu ruat nge zia hi chatuan atan a nih dan te Bible ah hian ka sawi seng lo, lak chhuah pawh tukin ei ka tum lo. Avang chu kan ngen chiangin Bible i chhiar anga i hmu i hmu mai ang Pathian thu ruat hi. Hei entir nan a tha lo zawng pakhat erawh chu kan sawi teh ang. Miin a nu emaw a pa emaw a hmu sit a, a tih duh dah chuan pindan thimah hruai luh a ni ang a, amah pawh chu ni rei lo teh den hlum tur a ni ang. Tunlai kan rama thangthar tena kan nu leh kan pa kan en danah te hian khang te kha inchhiar thleng tawh mai. I nu, i pa, i hmusit ei ti reh thei a nih chuan pindan thimah hruai lui ni ngei ngei dawn ruat tlat a ni, phelh chi ni tawh lo. Chuvangin kan tih tur chu nu leh pa chawimawi te kha a ni mai a. Hnathawk peih lo chuan ei pawh ei tur a ni lo tih hi thupek a ni lo, thuruat a ni. Thatchhiat avanga chawkhawn hi Kristian rama an awm chuan Pathian thu in a pek hna thawk a ei tur hian hrilh rawh u, Doctor Billy Graham a thu a ni. Ropui tak a sin. Kan ram hi kan thlan har va ngai em ve aw. Kan in en chian hi a va tul tak em. Thuruat zawng zawng te hi pawm chuan chuvangin Tunah hian Pathian thu ruat te a pawm a pawm a ni. Pawm chu a nge ni? Ka hma lama awm reng tih nen a inang a ni. Pathian thu hi ka chhiar laia kalsan daih chi a ni lo. Chhandam nih ka inhriat tawh avanga chhandam nih inhriatna thu a thian a tawk tawh tia tih dah ngawt chi a ni lo. Pathian thu hi Ka feh pawn ka feh pui ang a, office ka kal a nih pawn ka kalpui ang a, sikul ka kal a nih pawn ka kalpui tur a ni. Chutiang anga i pawm tlat a i theihnghilh ngai loh chuan a ti ta a. Chutah chuan SOP Pathianin a pek hi an zawm a nih ngai chuan Pathian a huai sak sak khawp nia. Heti hian a ti a ni, Aigupta mite chunga hri ka lentir tak ang kha i chungah ka lentir ve lo vang, a ti a ni. Hei hi Aigupta a an chhuah atanga hri a buai reng reng thin a kha engtin nge ni an la nang aw tih hi hemi ngaithlatute hi ka ngaihtuah a ni. Thli avanga an buai Pathianin a phal reng reng lo. Pathian hi mak nge nia ama mite a duhsak zia chu thli laka hun him te, natna dang laka hun him te hi a tum tlat alawm. Nichina ka han chhiar tak Sam sawmkua leh pakhatna te kha i bih chiang ngai em? Kha Sam kha Babulon sala an tang an chhuah hnua Temple a an sawi rual thin a ni ve thung a ni. Khamia thu inziakah phei chuan i tan khawlian leh khawte ka ni ang a, Samsung kua leh pakhatna kha i han keu leh mah teh u. A thu kha ropui tak mai a nia. I tan khawlian leh khawte ka ni ang a, engtin nge a sawi zawm tak kha? Heti hian a ti a ni, Thil tha lo, thil tha lo reng rengin a tawk lo vang che. Thi reng reng pawhin i puan in chu a rawn hnaih hek lo vang. Kawng tin reng a hum him tur chein ka awm alawm. Tunah hianin hre rawh khai, natna leh hri te avanga i sira, i kianga mi sang an tluk rei hui lai khan leh i ding lama mi sang tam tak an tluk lai khan nang chu hri hi kai reng reng lo vang a, nat te hian a ti buai lo vang che. A mak ka ti. Aigupta bawia an chhuak kha Aigupta hri reng reng leng ang hi chungah thleng lo vang a ti a, Babulon atanga a hnam chhandam lo chhuak Jerusalem temple a han inkhawm te kha Hri reng reng i kai lo vang chu tiang chhun i awm lo vang a ti miah miah. Hengte hi kan ramah hian sawi ta ila, Bible tan chhan nei lo ila, i va inti thei ve tih min khawng duh mai ka ring. Mahse chutiang a ni lo, Bible hian kawng a nei a ni. Chumi chu zuk en chiang la, a phut ber chu Lalpa aw hmun taka ngaihthlak a, a thupek zawng zawng te. Ngaihsan a, a thuruat zawng zawng te pawm khami pawmtu tan chuan Bible hi awm lo mahse Lalpan a tum tlat anmahni a pek kha helai zawkah hi tunlai kan mamawhin ka ka hre tlat a ni. Chuvangin i Bible kha la chhuak la, lo ti teh a tawpah phei chuan engtin nge a sawi kha? Ani chuan ka mi chuan mi ko vang a, Engtin nge a sawi zel? Tichuan keiin ka chhang ang. Kei chu mang an lai chuan a hnenah ka awm ang a, amah chu ka chhan himin ka chawi mawi ang. Dam rei nei ka ti lungawi ang a, ka chhan damna chu ka hmuh tir bawk ang. Hallelujah! A ropui ka ti em mai. Tiin en chiang ang u. Pathian thutiam te, Pathian thuruat te, kawngtu leh ngaisanga a mithmuh a tha taka titu kan nih chuan hengte hi Pathian a ka thin chi ni loin aman ka duh lo thei lo ang min pe mai dawn a ni zawk. Chuvangin tukin zingah hian kan chang than hi ngun takin i en ang u ka ti a ni. Hemi hmang hian Lalpan tum lai hian India sawrkar te, Mizoram sawrkar tena hemi hri SOP hmanga min fiah ang hian kan Bible hmang hian Lalpan ringtute hi min fiah a ni. Kan ramah hian engati nge crusade te, camping te kan nei a, ni thum lekah kan chauh leh thin mak ka ti tih hi speaker in ka kiangah hian a sawi a, kei chu mak ka ti lo ka ti a ni. Engati nge ti pek a, crusade kan duh tawk a, camping kan duh tawk a, Pathian mite tana Nun dan tur atana a thu pek kan inzirtir leh si lo alawm ka ti a ni, inawih zawng a ni emaw? Tukinah hian chhandam tawh i ni a, i chau hle nih pawn tho rawh, Bible chhiar la, ngun takin zir la, a mit hmuh a thil tha ti rawh, a thu pek Bible a awm te kha ngaisang rawh, theihnghilh ngai reng reng suh. A ni lo le, a thu ruat nangmah tana tiam te kha i theihnghilh tawh tam tak kha Lalpan a theihnghilh lo. Nangmah then dik tir a tum tho pum tlat rawh. Chutiang chu ni, nakinah chuan eng natna pawn na la, eng ang pawhin awm la, he khawvel i chhuahsan dawn mi ah chuan vanram vanram nawm tur zia te, Tin, meidil hrehawm tur ria te dawn lovin thuruat angin i la muhil dawn. Chuti ni ah chuan vanram a awm pawh hre lovin i hnuk a chak mai thei a ni. Nimahse Pathian rinawmzia chu maw? Keiin ka hriat loh lai pawh hian a ni chuan ama mi amah ringtute chu a hmun ruatah chuan a hruai dawn a ni. Ropui tak a ni. Ka inen thin a, ka hriat rengna te hian a tlin loh ni a lo awm ang a, ka ngaihtuahna te hian a phak loh ni a lo awm ang. Nimahse, Bible-ah vek hian a lo awm a ni, ka ti a. Bible ka chhiar apiang mai hian Amen han tih tur te, Hallelujah han tih tur te a va tam em! Bible bu chhunga mi hi thusawi thiam ber ber te ziak aia Pathianin mal a sawmna hi a va thuk em ka ti a ni. Chuvangin tunah hian Bible i hma mite khang kha a bul atanga a tawp thleng a chhiar turin Pathian hmingin ka sawm che a, tin chumi mai ni lovin Pathian awi ziat tam theih nan Pathian fakin zai la, Lalpa fakin a aw ka hria tih la, tin chumi mai a ni lo, kan sawi zawm leh duh zel phei chu tawngtai i uar ang u, Thlarau Thianghlimin a aw hriat tir leh che duh e. Fa duh takin inzia rawn puan nawn leh te duh e. Chuvangin tukin zingah hian kan chang thanina min hrilh hi ngun takin ngaihtuah ila, Lalpa i Pathian aw hi ngun taka i ngaihthlak a, a mithmuh a tha tih zawng te i ti a, a thupek te i ngaihsan a, a thurual zawng zawng te i pawm chuan Aigupta mi te chunga hri ka len tir tak ang te kha i chungah ka len tir ve lo vang, kei Lalpa a ti dam tur che ka ni, Lalpa hi hre reng ang u. Ani chuan dam rei laiin ka mi te chu ka ti lungawi ang a, ka chhandamna chatuan nunna chu ka pe bawk dawn a ni tiin a lo intiam tawh a ni. Tuna kan Pathian chu ngaihthlak tak, kan changthan hmanga kan han tih rik tak te kha Lalpan a ngaithlatu zawng zawng te hnenah hian mal min sawmsak rawh se. Amen. Amen. Tunah hian tawngtai.